tuna kan thil ton me kalang chiang te em chu sarkar na thokan buai lo sumdong dorkai an buai lo a chan chu an sum khol mangin an lain en kol chom nung thei ni tina in lo fa chop bok a buai chu kan ni le thau zel chu wangin kan ram hian sarkar na le ni tina in lo fa chop ngor ngor lo dewa Eizawnna kan da panga ya ram changkang a piangin company network marketing an wara chu an hausak na le anin tawdel na ani bok kan ram Mizo te hian kan entleu setla ve ringot hi kan ril rusu thlek ri dang lam hun ta ni na langa company business network marketing hi ṭhalai lehkhathiam tam tak te hian luhchilh ve chanila kan ram hian economy na satakin ma asonanga kan ram hi achang bukang